trả chu kan han ziat fai ta vara ti hianin kan chananga chhum mia lawin tuiluma pawh thlak lawin ti hian zia fai ang hian I freezer kan dah dawn ani zawngtah chu ti hian kan han pek ta uphar gol bok kan hmang le ani ti hian freezer kan dah thanga a awm lo huna du hun na siam thei mai to dawn ani ti hian kan han peka kan ziat fai to pani tuiluma pawh kan thlak lova angai in kan peka ti hian I a hmel te pawh alo mawi reita a tui pawh alo tui ani hetia dah hi chu a zawng chhang thlak lo dah ve ra u zawngtah zia sa chu kan han dah ta freezer ani a hi freezer ka ren a that chuanin a che thei lo hi rotwai te pawh a chhia kan han ti te hi electric om that lo wang ania ti hian a vur vek dawna khanin a vur khanin alo vong tha dawn ani angai rengin a om dawn ni hi tuiluma pawh kan thlak lova kan zia fai ang khan freezer kan dah top ani hei thingpui fe bawm ani a uphar gol ruak kha a packing hi a himin a tha em a double lining ania a tha bik em bawk ani na kan tomato alo min rewa chawtani a kan langa mizo tomato chuan hi celery ania a thlasari na ni to ti hian a kaw kan la zela ala par me alo atlo chin man hla khop mai run hui hi a thin chu ka the triak le me ka hi a masa ni a chawtani pola kan la bok don chawtani kan siam dona ni china potaka khoi te kha an nia an wang lai an pel na anga ni hei a om te kha kan han siam dona lak tur ala om zel tho don bok ani hei hi pudina ania chuan hei run hui chuan hei celery ania chuan purun na kha ani hei potaka khoi vek ani a hei tomato te chi kha ani atui em don ani chawtani a kan siam don ani tuna chuan tomato te kha kan lo ronga kan lo ro min khotanga tuna chuan alo min to an lo do to ka tia ro hi chu a hel hi a chaka tha tho walin I a rim hi a tui bi ka ni han ro hi mo tuna chuan kan lo her ti panga hei purun sen na kha nia chuan hei run hui par nia hei celery hei pudina chuan tomato te kha marcha hui kan telanga chuan azino hi chhete ka tel don ni chuan chi tuna chuan kan lo her dip to anga chi kan lo tel nga langa marcha hui azinomoto khang ho kha an han her phot don ni
voina Chawtani kan ti lan do na pakhat chu hetia siam hi atui em maya chumi pi alama chuan kan in bul pot vel ramzim te a hianin Chawtani ang chi hi valei em lo hian a chin ve the ni ti hi lan tir ka do em ania englai po a rin tur hi lo om lo ma selangin tok fang hi chu rin tur om ani a rin thei ani pot tereu te a po hian thil hi alo thar ve thei em a in to del thei na thil le an lak mai a olsam zo ka kan nei thei nan te kan thar chuak ve thei ni pot tereu te ti hi lan tir hi ka du em ani in bul pota te khan lo ching ve ula tomato hei tomato miso tomato kan ti ang chi te a thur thum sek maya celery te run hui te ba khor te engkim mai hi nge pota hian alo thadu em ani ti kha kan soi war deuh ani chu ka video te min lo en sak thin tu te bula lom tho ka soya katana mamo te min lo pezel tor pon indu sakna kan dil bok ani